Salom Zodingliani leh Dairy Sen Uk, Ziaktu, Zothanpuia Zodi. Chu hmeichhe naupang muhil mek chu mutui hle a ni tih hai rual lovin a khat tawk hian a rawn thawri leh sek sek thin a. Chutia lungmuang tak leh thlamuang taka pa tang nem bel a tui tak maia mut siai siai lai chuan zan dang ang lo takin a ban veilam chu chung lama rawn phar chhuakin a ke te chu rawn leng deuh bat bat bawk a. Chutah awmze nei lo leh hriat hleih theih loin a rawn riat ri leh nawk nawk thin bawk nen, a pa ngaih chuang ngamin a tha zan tawh lo tih chu a hmel awm dan atang chuan a lang chiang hle. Bawihtei chu aw, a muttui thin teh lul vei nen, zanin chu mang chhia mang emaw ni dawn le? Tiin a rawn harh mai loh nan a sam te chu duat taka chul sakin a hnung zang te chu han beng deuh thek thek a. Chu veleh a fanu chuan fiah zet mai hian. Nu, min kalsan tawh suh aw, tiin tap lek lek chungin a kut veilam chu van lam hawi chuan a rawn phar chhuak ta reuh a. Chutia a fanu muhil tui laiin a ban phar meuh a nu a han au ta mai chu a pa chuan mak a tiin a thin pawh thawngna dawt dawt ngang mai le. A veilam a mu mek a fanu chu hnute ngei hlim awr a ni atanga nu tel lova a lo chawi len leh a chawm len. Amah chaw a hmangaih taka a lo awih tlei than leh a lo awm tlei thin a nih miau vangin a duat em em mai a. Eng dang zawng aiin a fanu chuan tlak chham a nei ang tih a hlau ber thin. A fanu tan a nih phawt chuan he khawvelah hian huam loh leh zuam loh reng a nei lo a. Nunna panga pawh nei se, a fanu hlimna tur a nih phawt chuan a hlan phal vek mai ni lovin a hlan chak zek zek zawk hial ang chu mawle. A chan ai leh a chan loh ai thlengin a fanu tan chuan a voh vek a, voh tur dang leh duat tur dang nei hauh si lovin a fanu chu a voh bikin a duat bik hle a ni. Chutiang taka duat vang chuan a lawm an thenawm khawveng te pawhin ani hi zawng a pa duat ni tura khua nu ruat ngei a lo nih hi an tih fo thin reng ni. Chuti kova duat leh a dawm A hmangaih leh a hma ngaih em em mai. A fanuin nu a tla chham a ni tih a han hriat chuan a lai a na a. A lunghnun chu duh tha lo vih a chhun ang mai hian a natin a na vawng vawng thei a ni. Mahse, a fanu in a mumanga hmuh, Nu, tia koh ve ngawt chu tunge ni ta ang le? Hnute nghei hlim awr a ni atanga mah chauh a lo enkawl kha a ni si a. Tunah kum 13 mi niin a lo changkangin a lo leikang ve ta deuh a. Chuti chung chuan a fanu chuan a nu hmel chu vawi khat chauh pawh la hmu hauh si lo. Chu taka chu mak a tih ber mai leh a thin ti ṭhawng em em tu pawh ni reng a. Nu, tia koh ve ringawt chuan eng ang hmel tak pu ang maw? A nunhluia a ngaihzawng a hmangaih em em mai. A nupui ni ngei tura a lo hauh beh tlat tawh leh a lo hual ngheh tlat tawh ṭhin kha suangtuahna a rawn thar nawn leh uai uai a. Kum 15 teh meuh mai kal ta mi? A thinlai a mu tawh hnu chu kaihthawhin a rawn awm thar leh ta. Harsa ti tak chunga suangtuahna ta lo dah bo tawh hnu, ngaihtuah tan pawha duh tawh lo a nunhlui te chuan a rilru chu an rawn luah thar leh a. A tum reng vang ni miah lovin chu hmeichhe naupang pa biangah chuan mittui a rawn luang chhuak ta zawih zawih mai. Ni e, mittui tla zawih zawih chunga suangtuah mek chu kuangkuah thin ngei mai le. A ngaihtuahna luah mektu chu ngaihthah mai mai ngai loh hmeichhia. Hmangaihna awmzia hriat fiahna leh a hmuh fiahna chhan ngei kha ni tlat alawm le. A nih leh, chutiang taka thinlunga hmun thuk tak leh hmun puk ber changa luahtu, a ngaihtuah let zawng ringawt pawha mittui ti hnam chhuak zawih zawih theitu chu tunge a nih chiah a, tunah hian khawnge awm tak ang? Nungdamin a la awm ang em? An pahnih chuan eng ang nunhlui nge mawn lo neih tawh reng reng le? Zawhna va han tam em? Chuti a nih chuan tlang titi tling hat khawpa duat lai fanu chu chu a hmeichhe hmangaih nena an fa chu ni thei mai ang em? Lo ni ta se engvangin nge hnute nghei hlim awr a ni atangin amah chauh a enkawl kher ang ni? Chung zawhna zawng zawng chhanna chu kum 15 chhung teh meuh chu in up betin a lo inthup bet tlat tawh a. Chutia patling ve meuhin mittui hnam chhuak meuh a khun khan taka nunhlui a ngaihtuah mek lai chuan, Zan pawh lo rei ta hle a, a fanu duat lai pawh chu rawn harh chhuak lem lo a muthilh chhunzawm leh takah chuan ani pawh chu tui takin a muhil chhawm ve thei ta a ni. A tuk zing a lo thleng a, a fanu rawn tho chhuak hnenah chuan, Morning, Bawihte, nizan i mutui maw? tiin a hma zana thil thleng zawng zawng chu hre lo ang hmakin nui var var hian a han zawt a. A fanu chuan, Morning, apa, ka mutui lutuk e, tih pahin a pa ei siamna bulah chuan a thu hnai sauh sauh a. Eng emaw sawi duh nei ni awm taka ka an zuau lai chuan a pa chuan, Bawihte, nizanah mumangin em? tiin a lo zawh khalh nghal vat a. Chu veleh hnuai lam bih a kun hniam riai riai pah chuan zawi muangin a lu a thing ringawt a. Amah hmangaih em em tu, a pa rilru natna tura mumang han sawi chhuah chu ngam ngang lo a ni. A pa chuan a mumang chungchang chu zawt chhunzawm zel ang tih a hlo avangin an sikula'n class-ah ama hming ang chiah rawn lut thar a awm thu te chu sawipui ta zawk a. Chutia fanu in thu dang daih a han sawi takah chuan a pa pawh chuan a mumang a zawh avang chuan a fanu duat lai Salomi chuan hrehawm a ti ve hle a ni tih hrethiamin, Bawihte, a nih leh Salomi ve tho chu fel em? Rawn lut thar a nih si chuan thiante pawh mamawh ve anga i kawm nel a ngai a nih chu. Hetiang thei thian thar neihna hun tha a ni a, midangin an kawm nel lo a nih pawhin nang tal chuan thian atan siam i tum ngei ngei dawn nia. Tiin a fanu thusawi lai chu thu tha hrilh pahin a tui hnih ta zawk a. Salomi chuan, Pa, kan sikul a rawn lut thar Salomi chu nitin hian a nun a rawn thlah ziah a, a duat hmel lutuk. Vawiina min thlah hunah ka hmel hriat tir ang che aw, phur hmel zet hian a han ti a. A pa in a mumang a zawh avanga lunghnual lutuk te pawh chu zia awm tawhin a theihnghilh chhawm ve leh ta mai bawk a. Chutian pa fa in nel tak leh inngeih taka an titi zawh meuh chuan sikul kal hun a lo ni leh ta reng mai. Chaw te eiin tih tur te chuan han ti dun thuai thuai a. An inpeih fel ta maw tia sikul lam pan chuan an inkhalh chhuak dun ta a. Kalkawngah te chuan a pa chuan a hma zana fanu mumang mawlh chu la ngaihtuah chhunzawm bang thei lo. A rilru a nuam loin a awm a nuam thei ngang lo a. Tunge ni ang le? tih ringawt chuan a ngaihtuahna chu luah khat a ni ber mai. A ngaihtuahna kal ding em avang chuan a motor khalh laiah pawh rilru a pe hlei thei meuh lo. Traffic point bul takah chuan traffic jam vangin an han ding deuh det a. Minute nga vel an din hnu chuan traffic jam pawh chu a zia ve leh ta deuh a ni ang. An hma chiah taxi ding chu thui fe a tlan tawh hnuah pawh tlan ve mai nachang hre ta lo chuan a ngaihtuah lai chu muk fe hian a lo la ngaihtuah veng veng pek a. Ring zet mai leh vin zet maia traffic police in a ham rik ham ri thawm chuan a ti harh zawk mai. Salomi pawh chuan chumi zinga pa awm dan chu mak a tiin a hrethiam lo kher mai. A pa, eng i ngaihtuah a? Rilru hahna eng emaw tak i nei em ni? Zawi deuh sap hian a han ti a. Muk tak leh khun taka ngaihtuah mek chu fanu chuan a hrethiam ang tih hlavin, Bawihte, engmah ni lo a nia. Nizan ka muhil mang lo a, ka mut a chhuak deuh hlek alawm mawle, tiin a fanu hmaah chuan a inthup lui hram hram a. Thu dang daih sawi a ti ti puiin an sikul an thlen hma loh chuan fiamthu te thawhin an nui dun hawk hawk a. Nakin deuhah chuan an sikul chu an va thleng ta. A nihna takah chuan Salomi pa pawh chuan a fanu hming anpui Salomi chu hmu chak tawh takzet. A fanu hming anpui a nih vanga hmu chak satliah a ni ngawt bik lo a. A fanu hming atan pawh a duh tak a Salomi tia sakna chhan chuan thawnthu sei tak, thui tak leh thuk tak a neih vang zawk a ni. Salomi tih hming chuan suangtuahna leh ngaihtuahna khawvelah a chen tir fo va, a hluihlawn phal loh. A nunhluia thawnthu sei tak inthuk ru leh inphum ru, inthup bet a in up bet tlat chu engtiang taka ngaihnawm leh ngaihawm nge a nih ang hriat ni hek lo le. Dar hmasa zawk pawh la rik lem lo avangin a la tlai lem lo bawk a. Motor chhunga thu chung chuan Salomi te nufa rawn thlen hun tur chu lo nghakin an pa fa chuan an lo thu khawmuang te te a. Rei iak an nghah hnu chuan ral atangin nu pakhatin hmeichhe naupang kum 12 mi awm vel sikul lam pana rawn kai phei hnak hnak chu Salomi chuan a va hmu a. A han en chian nak chuan a pa kianga lo sawi tawh. An class a rawn lut thar Salomi leh a nu chuan lo ni reng mai. Chu veleh Salomi chuan a pa hnenah. Pa, en teh saw, Salomi te chu an lo thleng tawh ania, tih pahin an awmna lam pana Salomi te nufa rawn kal mek chu han kawh hmuh zeuh a. Chutia fanuin, Ka hmelhriat tir ang che, a lo tih tawh. Salomi te nufa rawn thleng mek a han hmu chiah mai chu. A rilru ina lo rin loh lam daih leh a lo tin loh lam daih chu niin, chu mite nufa a han hmu chu atan chuan thil mak tawp khawk ber a ni hial awm e. Chu hmeichhia ngei chu a ni, a thinlung zawng zawnga lo hmangaih thin leh tun thlenga thinlung la kawl sak tlattu chu ni. Ni e, hmanah kha chuan an inhmangaihna chuan par mawi tak chhuahin an tan khawvel kha mawina vul zual em em thin a. Duhthawh tak leh duham takin hmangaihna tuipui chuan lo dai per chhak chhak thin a nih kha. An induat luat avang khan mite hel leh huat pawh hlawh dun dawn pawh ni sela. An thih ni thlenga hmangaihna chen duna induat muat thak tura khuanu ruat an nih chuan a tawk a ni mai lawm ni? Chu lo liama an pahnih tana thlakhlelh awm leh chhenfak awm awm chuang hek lo. Mahse, vanduai thlak taka an inkar a hem thlak a nih hnu leh an chunga thil rap thlak tak leh run thlak tak a rawn thlen takah chuan kum 15 chhung teh meuh chuan chanchin leh chinchang reng reng inhretawn miah lovin tun dinhmun hi an thleng chho ta a ni a. Kum tam a liam tawh hnuan fate avanga an intawn leh mekna chu an ṭahna inṭan lehna tur nge ni ang a, an tan hlimna inṭan vena tur zawk ni ta ang le. Mak ti fahranin khaw dang hawisawn lek lovin a lo thlir dauh dauh ringawt mai a. A fanu chu motor aṭang chuan chhuakin a ṭhian thar tur Salomi te awmna lam chu phur zet hian a va pan phei thauh thauh a. Salomi nu chuan a fanu lo zawk Salomi hnenah chuan, Ehe, Salom Buihte, Tukin chu i va rawn thleng hma em em ve tih pah chuan Saw vawiin chu i chhungten motor in an rawn hruai che ni maw? a han tih zawm zat a. Umm, ni thum vel chauh in la rawn kal a, in la hre lo a nih chu. A pa hian motor in min thlah zia lawm tiin Salomi chuan Salomi nu zawhna chu hawihhawm leh hawihhai takin a han chhang let thuai a. Chutah. Salom, lo kal rawh u. A pa chu motor ah sawn a awm a, in hmelhriat ve ula tih pahin Salomi kut chu va kaiin a pa awmna lam chuan pan phei ta. Chutih lai chuan Salomi pa erawh a rilru leh a thisen zungzam te chu mak tihna in a lo tuam phui mup mup hi ni hawt mai. A rilru a ngaihtuah ber pawh chu hre chuang si lovin muk taka eng emaw ngaihtuah nei hmel hi pu ang lawi bawk si a. A chezia leh awmzia te chuan awmzia an nei mawlh lo. A chi aiin a phili zo vek a ni ber mai. Chutia rilru mu leh mal pawh nei thei lova awm mek lai chuan, A pa, lo chhuak la, hei zingkara ka sawi ka hming ang chiah Salomi te chuan lo thleng tawh nia, tiin a pa rilru hre lek lo chuan motor atang chuan phur hmel zet mai hian a pa chu va kai chhuak thuai thuai a. Salomi nu erawh a fanu pheikhawk hruiin phelh chu suih that sak pahin a fanu chu class chhung a ninhlei miah lo turin a lo chah mawlh mawlh bawk a. Tichuan le, Salomi chuan, Api, Salom, en teh u, hei hi min duat em em tu apa chu nih hi, tiin a pa chu chhuang tih hriat tak hian a han chung melh deuh ralh a. Chutah a pa chu za lo tih hriat taka khi deuh sak chung chuan, Chibai u le, Mami, Salomi ve tho mai nia, i nui chhun a nih kha, i hmel pawh tha hle mai. A biang a piai zeuh pah chuan a han ti a, chutah le a fanu pheikhawk hrui inphelh suih that sak a hnuai lam bih mek tu hmeichhia chu phu zawk mai. A fanu betu hmel chu hmuh in la en miah lo mah se, a aw tang ringawt pawh chuan tunge a nih a hre chiang lutuk tlat. A thinphu leh a lungphu chu an inphut ran siak emaw tih mai tur khawpin a phut hian an phu dun dawt dawt mai a. Boruak hip tur a awm ta lo emaw tih mai tur hian a thawk lak te chu buai zo vek bawk a. A mak ti lutuk chuan din chhuah mai nachang pawh a hre tawh lo. A fanu pheikhawk hrui phel a suih chu suih ni len a tum emaw tih mai tur a ni. Che chang miah lovin milim ang maiin a awm ta reng a. Chutih lai tak chuan, A nu, i va suih rei tawh tak. Hei Salomi pa chu nih hi, han inchibai ve ula. A fanuin a han tih chuan hreh tak chunga ding chhuakin, Chi, chibai le. Salomi nu ka nia. Chih buh deuh nuaih chuan a han ti a. A chibai pa chuan amah chibaitu hmeichhe hmel tha zet mai chu a dang awk vang ni lovin amah ang thovin mak tihna in a khat a ni tih chu hrilh kher ngai lovin a hre chiang khawp mai. Chutia zak tak leh mak ti taka sawi tur mumal pawh hre lovan din laih reng lai chuan Salomi te pahnih pawh chuan an nu leh pa te awm dan ve ve chu mak ti takin an lo thlir ve tawp mai a. Dar vawi hnihna rawn ri chhunzawm ta ral ral mai. An fanu te ve ve chu class an zirtirtute thusawi chu ngun tak leh tha taka ngaithla tura chahin an thlah liam dun ta a. Mapuia chuan a hmangaih Jacinta chu pasal dang neiin fate pawh a nei ta tih hria a mit ngei a han hmuh meuh chuan thil thleng tur reng a ni tih hre lawk vek mah sela a thinlung chuan pawm har a tiin na a ti thar hle mai. Chumi nia an lo intawng kher kher chu pawi a ti tak zet a ni. A hun laia a lo ta neih tawh thin leh a lo pum bilh tawh thin. A hmeichhe hmangaih ber kha ni miau alawm le. Dam chhung atana inthlah hlena inthen hlen tura inliam sana an inkalsan tak hnua kum tam tak chhunga chanchin pawh hre tawh lova awm lai kha chuan a hmangaih Jacinta-i a ngaih luat avanga khawharna te chu tuar nepin a tuar nem deuh tawh a. A lunglen ngawih ngawih thinna te pawh chu tuar damin a lo tuar dai deuh tawh asin mawle. Mahse, amah ni lo. Mipa dang nena fa an lo nei hial mai chu tawrh har a ti thar na ngiang mai. Chutiang bawkin Jacintai pawh chuan he khawvela mipa rin ber mai leh chhungkaw dinpui atana duh taka lo thlan tawh. A tana engkim huama lo inpumpek phalna mipa in amah nen ni lova fanu duhawm tak an nei tawh a ni tih a hriat a hmuh rual rual chuan an dam chhung zawnga inkalsan a inkiansan tawh tura khun khan taka thutlukna khirh khan ber an rel zan a, a mittui luan nasat zia te chu suangtuahna mitthla chuan a rawn lang thar leh uai uai a. A hmangaih Mapui atana lo hlan tawh a thinlung chu zawrin a rawn zawp thar leh hnawp hnawp a ni ber mai. A suih lungmu hnu hre chhuak leh tura chumi nian lo intawng leh kher kher chu Mapui ang thoin Jacintai chuan pawi a ti tak zet a ni. Sawi tur tam tak nei mah se sawi dun a rem tawh lo a, duhthawh taka inpawm a inkuah chunga lungchim taka an infawh vawng vawng thin ang khan awm dun leh chu chak viau mah sela an inkar chu zau lutuk tawh mah mah a ni. An intawn leh hun chu a tlai lutuk ti dawn ila, hun khirh tak avang leh chhan lian tak avanga inthen an ni miau si a. Sawi tur ngah tak chung leh inkawm khawmuan chak rilru tak chunga dinhmun lai taka an awm ve ve lai chuan Mapuia chuan a kut ding lama sana bun lai bih zauh pah chuan, Ehe, MJ, ka hna ka tlai dawn tlat mai. Ka hawsan phawt mai ang che aw, tiin kalsan mai a han tum a. MJ tih hi an hming bul ve ve niin tun hma an lo inkoh thin dan a nih avangin Mapuia hian ngaiah a nei tawh a ni ngei ang. Jacinta chuan Mapuia sana bun chu lo en chik ngang mai, a lei sak ngei kha a ni tih a chiang lutuk tlat. MJ, kum 15 liam hnuah pawh i lo la bun reng a ni maw? tiin Mapuia kal mai tur chu a han zawt zui hram a. A thil lo pek tawh zawng zawng te kha uluk taka vawng tha in a tana rohlu an nih zia te chu sawi chak viau mah se, Ni e, hei a tlo khawp mai, i lei thiam tak zet a ni, tiin a chhang leh ta zawk a. Jacintai pawh chuan an inngaihzawn laia Mapuia thil pek ho zawng zawng kha thingrem mawnga uluk taka dah that thu te chu hrilh vek a chak ngang mai. Mahse, chung zawng zawng te chu sawi lan vek a rem tawh lo nia hriat bakah, Awmzia nei tawh dawn lo nia hriat avang chuan a ngawi leh ta zawk a. Chutah Jacintai chuan, I hna chu i tlai ange. Kei pawh in lamah hna ka ngah ang reng si a, ni dangah kan la inkawm leh zawk dawn nia, tiin in ui tawn tak chung chuan an inkalsan ta a. An fate sikul bang lah chuan, In lo inhre tawh thin em ni? tia an zawhna chu, Ka thian hlui a nia, tih bakin an chhang duh lo ve ve leh nghal a. Mahse, Salomi te pahnih chuan an nu leh pa te awm dan lai leh laklawh tak mai avang khan thian hlui ringawt an nih chuan ringin an awih thei chuang hauh lo thung. Tleirawl chho tan an nih tawh avangin an nu leh pa te inkarah chuan eng emaw tak zawng a awm a nih an ring nghet tlat a. Salomi an nih ve ve na chhan te chu mak an ti tulh tulh mai. Sikul banah chuan engkim sawi dunin kawng tluanin an titi zui ta a. An nu leh pa te hriat loh chuan eng emaw tak zawng tih an tum a ni. Zep tlat turin an intiam thung a. Chumi zan chuan Mapuia leh Jacintai te chuan mut zai reng an rel thei lo a. An nun hlui leh chhun lama thil thleng te an ngaihtuah nasat lutuk avang chuan an ngaihtuahna bawm chu a khat liam zawih zawih a ni ber e. A tir te atanga an intawn dan chu hmaih nei hauh lovin an mut hmun ve ve ah chuan suangtuahna chuan an chhui kir dun leh ta vek a. Ni e, intawng ve lo tawp tur an lo intawng nge ni ang a, inhre reng tawh turin rei lo te chhung chauh an lo intawng zawk ni. Zosangpuia, Mapuia hi tet te atanga chhungkaw rethei leh berh tak atanga sei lian niin naupang fel tak leh nungchang mawi tak mai a ni a. Mahse, kum 13 a tlin kuma nu leh pa an inthen tak atang khan a pa Zurui karah chuan a nitin hun chu hrehawm takin a hmang ral ta thin. Nau mipa, kum nga mi lek a nei avangin a rilru chu a hah in a mang ang thin em em mai a. An chhungkua chu baih vai a intiin cha vai a inti em em a, van duai a inti em em thin. A pa chu zungawl vei a nih avangin rintlak ni hek lo le. An ei in bakah a nau zirna tur leh ama zirna tur chu ngaihtuahin a theih ang tawk apiang thawkin a hman hlel hle thin. A pa zu in nasat luat avanga nu leh pa an inthen chinah phei chuan a pa chuan zu lo chu duh leh thlan dang a nei lo hi ni hawt a, harh fimin hun a hmang ngai meuh lo a ni. A zu inna tur tak ngial pawh thawh chhuah peih tak si lovah chuan kum 13 mi lek a nih atangin paper mil a hman tur mau sat a inhlawhin ram a riak tan tawh a. Kum 13 a nih kum hi a nu leh pa inthen kum a ni. A pa zurui kara a nau kum nga mi lek han riah chhuahsan chu hrehin huphurh viau mah sela, An chhungkua an dam khawchhuah theihna tur a nih tlat avangin chutiang chuan chhungkaw pa dinhmun hau tak zet mai chu kum 13 mi a nih atangin a kovah a tla ta mai si. Naupang ve mai tan chuan a mang an thlakin a thlaphan thlak thin ngawt ang le. Tichuan hun a lo kal deuh a, thing delh loh, lung delh loh na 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 chu a nau pawh chu a lo lei kangin a lo changkang chho ve ta deuh a. A nau chauh chu amah pui tur leh a innghahna awm chhun a nih tawh mai avangin inchhung sekrek i lo khawih velah pawh a nau chuan a chhawk zangkhai tan tawh hle a ni. In lam ngaihtuah lutuk lovin hnathawka chhuahsan theih tak avang chuan a phur pawh chu zangkhai tiin a nau pawh chu a duat thiam em em mai a. Mahse, chung khua nuleng khian ro a rel sual nge? A neih chhun leh a innghahna A hmangaih a nau duat lai chu kum 10 mi lek niin a boral zui leh ta a. Mapuia chuan a tuar nain engtikah mah tawrh dam thei a ring thei lo a ni. A khawvel chu a tawp vek ni maiin a hria a. A nau tel lo chuan dam chakna leh nun thlak hlelhna reng a nei tawh lo. Nitin zantin a bang lova a biak thin hmangaihna khat Pathian chu a dem a. A pan zu a nghei theihna tura chawhngea tawngtai thinna zozai te chuan awmzia nei thei bawk si lo. A Pathian awm a inti chu a awm a ring thei thlawt lo. Ringtu a zawng a ringtu tha ber leh rinna chak ber ni thin kha. A tuarna rapthlak tak mai chuan atheist, Pathian awm ring lo mi ah a hruai lut ta a ni. Mi zaidam leh zawl dawh tak ni thin kha. Mi turu tak leh tawrawt taka chhuah phah a. Bawraw tak leh bawnra tak taka nun a hman bakah le lo leh lawi lo takin a hun chu hmang chho ta zel a. A suak sualin a suak bak zo vek a ni ber mai. Jacintai te chhungkua erawh chhungkaw chungnung tak leh neinung tak an ni thung a. Pathian ṭih tak chhungkua niin amah Jacintai tak phei chu nula fel leh fir tak, nun zahawm leh awm zet mai a ni a. Pathian rawngbawltu a ni nghe nghe. A hmel lah chu a thain a nun mawina chuan a duhawmna te chu tizual sauh sauh leh nghal a. Mite chung thlir leh chung en, Tlangval to inti ve chin te pawhin an hel ngam loh leh an chhai ngam loh khawpa nula man tova ngaih a tling ve hial a ni. Mapuia nen hian a rawngbawlna atanga inhria inchhar an ni a. Mak tak maiin Jacintai chuan chipchiar taka Mapuia chanchin a hriat atang phei chuan a khawngaih ta tlat mai a. Chu chuan an pahnih inkarah inngainatna namen lo hring chhuakin hmangaihna tuipuiah chuan zuang lut dun ta a ni. Theihtawp chhuihin Jacintai chuan a hmangaih Mapuia chu atheist a nihna atanga hruai chhuah tumin ṭan a la a, bang lovin a ṭawngṭai reng ṭhin. A ṭawngṭai chhanna erawh chu la hmu rih lo mah se, beidawng a tawpsan erawh a tum hauh lo thung. An inngaihzawnna chu a tir chuan han zep tum teh mah se, an inthlak hlelhna leh an inngainatna, an induhna leh an inhmangaihna te chuan kian lam ni lovin zual lam a pan zel a, zep thei a ni ta lo. Chu mite pahnih, kawng engkim a inthlauhna tinreng a inthlau takte chanchin chuan tlang titi a luah khat hneh tan tawh hle a. Dinhmun leh khawsaka an inthlauh em em bakah Pathian awm ring lo mi leh Pathian a awm a ni tih hriat chian luat avanga Pathian rawngbawltu an han inkawp ta mai chu a mak tih mai loh chu tuman sawi tur reng reng an hre lo. Hun harsa leh khirhkhan tak tak te chu paltlang dun zelin an hriat loh karin an inhmangaihna chu a lo pung chak hle mai a. Jacintaiin Mapuia hmangaihna ai mah chuan Mapuia'n Jacintai a hmangaihna chu nasa zawk mah tawh nghe nghe. A hmangaih Jacintai tel lo chuan a nitin nun leh hun chu hman liam ngaihna hre tawh lo a ni thaw thang a. Nakinah phei chuan chu tlangval bawraw tak leh rawva zet mai chu Jacintai chuan Bible te chu chhiar tirin a tawngtai tir thei ta hial a. A hmangaih Jacintai thusawi a nih phawt chuan Mapuia chuan awi loh leh zawm loh nei a tum lo bur. Keimah tih vang ni lova i thinlung tak taka Krista hi ring a, Kristian a i inpek hunah ka nei ngei ngei ang che tih ka tiam a che, tia Jacintaiin a intiamna te chu a ni ang mi nei nung lo zet mai leh mi hnuaihnung tak tan chuan ngaihthlak a van nuam dawn tehlul em. Nakinah phei chuan theihtawp chu a Jacintai tawngtaina chuan rah zawng zawng zinga rah duhawm ber a rawn hring chhuak ta. Zu hmun, sa hmun a tala khawsa thin tlangval. A dinhmunin a zir loh em avanga Pathian awm pawh ring lo mipa chu nun thar neiin mi thar hlakah a rawn inthlak danglam ta a. Mapuia chuan Isua Krista chu a awm ngei a ni tih ringin Kristianah chuan a inpe leh thei ta a ni. Hemi ni an lawm dun zia leh an hlim dun zia hi a sangin a thuk tak zet a ni. MJ, ka hmangaih che, ka hmangaih lutuk che. Tia inkuahin an infawp mawlh mawlh a, a chang leh an nui a, a chang leh lawm avangin an tap leh rih thin. Taksa pahnih ni sia thinlung pakhat intrawm te inhmangaihna luangliam leh soliam chu tu tan mah a thik phak leh thik rual a ni lo e. Chutiang taka an kal thui takah phei chuan an inkar thu chu Jacintai nu leh pa te chuan tlang ti thi thang thawm atangin an lo hre tan ta a. Mapuia'n Jacintai hnena lo sawi fo ang ngeiin a hmangaih MJ nu leh pa te chuan thin urin an thinrim na ngiang mai le. A pasal atana tlangval fel leh tha tak, awm thei ve pangai tak an lo hual rilruk tawh nak laiin Pathian awm pawh ring lo khawpa tlangval le lo leh lawi lo lutuk mai a han ngaizawng tlat mai chu an lung a dam lovin an lung a awi thei lo nasa mai a. An fanu chu chhuan tham leh uanpui tham a tling tak reng bawk a, a laka beiseina sang tak an nei pawh chuan dem awm hran lo. Mahse, Jacintai chuan a tlangval pa chu chuti mai a thlahthlam a thlauhthlak a tum reng reng lo. Tlai khat chu thinrim eng phiarin a pa chuan Jacintai chu havin, Tuna chinah chuan i tlangval kawp hi bansanin tawpsan hmak tawh ang che. Kan fanu neih chhun liau liau i nih avang hian i tet te atangin kan hmangaihin kan duat em em che a. I duh leh mamawh apiang chu kan tihsak thin lo che em ni? I thlah lo anih chuan a pawi khawp ang. A ti ta tun tun mai a. Khatiang em em a pa thinrim hmel kha la hre ngai lo hrim hrim a ni. Mahse, ka pa, an chhungkaw dinhmun ka hrilh che pawh i hre vek tawh a. Belh leh tur dang pakhat mah nei lo asin. Tunah phei chuan a pa pawhin a boral san tawh nghe nghe a. A tan chuan innghahna awm chhun ka ni tak meuh. Kei leh zelin ka thlahthlam a nih chuan a nun a keh chhe nawn leh ang a, a tuar zo tawh lo ang. Chu chu rawngbawltu tih tur a ni thei ni hria em ni? Tunah phei chuan Kristian-a inpe in nun thar neiin mi thar hlak a ni tawh asin. A nun hlui chu engtiang taka tha lo pawh lo ni se, siam that theih loh nun erawh a awm hleinem. Tiin a pa rilru hneh tum chuan zah tak leh huaisen takin a pa chu han chhang let a. A pa rilru hneh chu sawi loh, a thinrimna chu zual ting emaw tih mai tur a ni. Jacinta, ka thu hi zawm lova i nei lui duh a nih phawt chuan i nei lui dawn nia. Mahse, hei rawh hria ang che. A ni ang tlangval fahrah leh rethei, mi zawng zawngin a mihring en pawh an en loh khawp a mi khawlo hi. Kei chuan engtikah mah makpa tan ka pawm thei ngai lovang. Mi ten a min dem a min deu dan tur leh min diriamna tur zozai te hi ka phur zo lo ang. Chu ai chuan ka nunna hi ka ti tawp zawk mai ang e. I duh chuan i nei lui dawn nia, chu chu ka thu tawp a ni. Thutlukna chu i kutah a innghat e, tiin a pindan lamah chuan a luhsan hmak a. Jacintai chuan a pa mizia chu a hre chiang em em a, a thutlukna pawh sawhsawn dawn lo a ni tih a hriat chian em avang chuan han nawr lui a han ngen luih chi zia zang a ni tawh lo tih a hria. A mang ang lutuk chu a ṭhingṭhi hnawk mai a, a mittui a dir zawih zawih bawk a. A hmangaih Mapuia chu kalsan a nih chuan amah mai piah lamah Mapuia nun chhunzawm zel dan tur chu a ngaihtuah lo thei si lo. Kristian a inpek hunah ka nei ngei ngei ang che tia lo intiamna te chu bengah chuan a rawn inthum rawn tluk tluk a. Lalpa, min pui mawlh teh, tiin lungchhe van kaina tap hawm hawm a. Mapuia lah nun thar nena bul tan hlim chauh a ni a, ama tel lo chuan a hma hun chu hmachhawn zo dawn lo nia hriat avangin a nun hluiah khan a kir leh mai ang tih hlauhthawnna in a khat bawk si. Lehlamah a pa thusawi te chu a han ngaihtuah leh a, a nunna chu a ti tawp duh tak tak dawn a ni tih a chiang em em bawk a, a lu bur chu a keh lo chauh. A thinlung te chu a kehsawm vek niin a hria a, duh a thlan ngei a ngai bawk si. Nakinah chuan a mang anna chu Pathian hnenah thlenin, Lalpa, kei i chhiahhlawh zinga te ber hi kal ngaihna hre lovin ka mang ang tak zet a ni. Engpawh ni se ka awm dan tur chu i kutah ka nghat e. Ro min rel sak ang che aw, tiin beidawng takin a tawngtai ta ringawt mai a. Nakinah chuan hreh hle mah se thil awm dan chu hrilh tawp mai turin Mapuia chuan inhmuh thinna hmuna inhmu turin a phone ta tawp a. An intiamna hmun a va thlen chuan Mapuia chu lo awm fel der tawh. A awm dan atang chuan rilru hahna thuk tak a nei a ni tih Mapuia chuan a hre thei a. MJ, engtizia nge ni? I rilru van hah hmel em em ngai ve. Keimah vangin i chhungte nen in inhmu thiam lo le ni tiraw? Tiin a kut vei lam chu duat takin a han vawn sak te te a. Chutah Jacintai chuan a lu chu zawi muanga bu deuh nghatin hnuai lam a bih tlawk tlawk a, a thusawi tur chu sawi tan ngaihna a hre ngang lo a ni. MJ, ka hmangaih che sin, tiin a hmangaih Mapuii tangah chuan bei chawtin lungchhe em em mai hian a tap ta hawm hawm mai a. Chuti tak maia hmangaih Jacinta-i lungchhe zeta tap lai chu nghet leh zual a kuahin, MJ, kei pawh hian ka nunna ai pawn ka hmangaih che sin. Nang hi tawng lo che la chuan tun dinhmun hi engtikah mah ka thleng thei ngai lo vang. A han tih chuan Jacinta-i lung chu chhe zual telh telh mai leh nghal a. A luan tam avanga kang thei chu ni se a mittui chu luang tur a awm tawh kher lo vang. A lungchhiat em avang a insut ri pawh chu a tawp hlei thei meuh lo. Chutah Mapuia chuan, MJ, i sawi duh chu sawi tawh la. Kan chungah eng pawh thleng se, a rawng i bawl sak thin kan Pathian khian min ensan ngai lo ang tih ring ta che, tiin a hmeichhe hmangaih em em chu a hnem hram hram a. Ni e tiraw, ka duhthlan tur hi khirh em mai a, Ka lo zam deuh atin ni, tiin a pa thusawi zawng zawng chu a baw bang awm hauh lovin a hrilh fai ta vek a. MJ, kan va han van duai bik tehlul em? tiin a tawp chu khar chhunzawm zat a. Chutia engkim a sawi takah chuan Mapuia rilru chu a nain a thinlung chu keh chhe vek a ni ber mai. A mittui chu a khap per sawk sawk a, a hrilh a hai tak zet a ni. A damna chu kumkhua tan a thlah ang maw? A ni thei lo. Kawng dang a awm ngei ang tiin a rilru chuan la beisei fan fan mah sela, a hmangaih MJ tan chuan engkim a zuam a, eng pawh a huam alawm. Chutah le, MJ, kan inthen mai loh chuan kawng dang a awm rih si lova, kan pahnih hi chuan inkawp rem ve ngai lo tura khuanu duan sa kan nih dawn hi. Chuti ni lova Pathian khian kan inhmangaihna hi hmangaihna dik a ni tih min hriatpui a nih ngai chuan kan tan hun tha a la awm em em ang. Engkim hian chhan a nei vek i tih thin kha, tiin an dam chhung zawnga thutlukna awlsam lo ber leh awl ai lo ber mai chu an siam ta. Chutiang a Mapuia'n Jacintai leh an chhungkua ngaihtuah luat avanga thutlukna puitling taka han siam thei mai chu Jacintai chuan a hmangaih Mapuia chu ngaisang thar leh sawt a. Chu zan hnuhnung chauh chuan inhmangaihna an chen dun theih hun hnuhnung ber a ni tih an hria. Lungchim taka inkuahin duhthawh takin an infawp vawng vawng a, incharh beh tum ni awm fahran hian an inpawm nghet sauh sauh bawk a. An inthlakhlelhna chuan a vawr tawp a thleng ta. Jacintai zawk chuan, MJ, a nih leh kum tam taka vei hnuah pawh ka hriat reng theihna tur chein i fa tal pai ka duh a ni. Zanin hian ka thianghlimna hi tan ka hlan ange, a han tih chuan Mapuia chuan mak a ti ngang mai. A ngenna chu hnar har a tiin a duh lo a ni bik lo. MJ, chungte chu ka duh lo i ring bik reng reng em ni? Mahsela thil dik a ni hleinem. I thianghlimna chu i pasal tan i hlan ngei tur a ni. Ngaih loh lamah ngai lo la. Heti em em hian hmangaih lo che ila chuan i duhnei ka tih puitlin sak ngei ang che. Tiin insum harsa ti tak chung chuan a han chhang a. Jacintai chuan, Aw, mipa dik tak zawng i lo nih hi, ka va han hmangaih ngawih ngawih tak che em? Nakinah miten, Tunge he khawvela i mi ngaihsan ber? tia min zawt a nih chuan, I hming chauh lo hi chu lam rik tur ka nei ngai lo ang. Ka lawm lutuk e aw, tih pah chuan a biangah a han fawp zauh a. An intawn tirh lama an lo tiam lawk leh an lo tum lawk erawh an pahnih chuan puitlin thei dawn ta lo mah se, nupui dang leh pasal dang an nei a nih pawhin an fanu hming atana an lo hauh leh an lo hual lawk Salom Zodingliani chuan fate hming a sa ve ve turin an intiam nawn leh ta a. Dam chhung atana inhmuh leh inring tawh lovin leh in ui em em chungin chu tuak duh lai te chuan in mang tha ta a. Chu zan hnuhnung ber chu hmang liamin kum 15 chhung teh meuh chu inhmu miah lo leh chanchin tak ngial pawhin hre pawh tawn ta miah lovin an awm chhunzawm ta ringawt mai a ni. Mapuia leh Jacintai te chuan chung an nun hlui lungchhiat thlak tak mai leh lunglen thlak tak mai te chuan mut hmunah chuan suangtuahna chhui kirin Inhre pawh tawn si lo chuan an lung a leng thar dun em em mai a. Mahse, an ngaihtuahna luah khattu leh an rilru tibuaitu leh kaptu thil pakhat a awm tlat thung. Jacintai fanu Salomi pa chu tunge ni ang a? Mapuia duat lai Salomi nu chu tunge ni ta ang le? Mapuia erawh chuan a fanu chu nu tel lova a awih tlei a awm tlei chu ni ngei mahsela, Tu laka fa nge ni ang? Khami zan hnuhnung ber Jacinta-in a fa pai a duh thu a sawi tum lah khan a tih puitlin sak lo kha a ni si a. Hmeichhe dang lakah fa neiin a nu lak atang chuan a la hrang zawk em ni ang? Chung zawng zawng zawhna chu chhanin a awm thuai dawn. Salomi te pahnih chuan an tum ang ngeiin an nu leh pa te hriat loh chuan hma an lo la nasa khawp mai. Eng tak thleng ang maw? Zing khua a lo var a, Salomi te chu tuk dang aia hma takah thovin an ruahmanna te chu fel fai taka an kalpui theih nan a ruka inpuahchah tul ang ang te chu phur fahran hian an ti zung zung bawk a. Sikul kal a lo hun chuan an tum lawk ang ngeiin sikulah chuan an inthlah tir leh ta ve ve a. Sikul an han thlen chuan a ngaite bawkin an han inhmu ho leh ta a. Chu veleh Salomi te pahnih chuan chhuan lam siamin chumi ni chuan sikul kal lova len an rawt ta tlat mai pek a. Mapuia leh Jacintai te chuan an fanu ve ve te thil tih dan chu an hrethiam lo ngang mai. A pu, khawngaih takin phal hram la, vawiin chauh chu leng ang u. A bak chu U Salomi nen hian kan ngen tawh miah lovang, tia rawn ngen leh chiam takah chuan Mapuia chuan, Awle awle, mahse vawiin bak chu vawi khat te mah in ti nawn leh tawh tur a ni lo ang. I nu nen hian in zirtirtute chu kan va dil ange. Tih pah chuan lai tih hriat tak hian Jacintai chu a han melh deuh zauh a. Staff room a an va kal hlan chuan an thil tih dan tur vel chu Salomi te chuan an lo sawi dun ser ser a. Chutih lai chuan an rawn kir leh mek a. An fate chuan an bag a an thil ah te chu uluk takin an lo siam tha sauh sauh bawk a. Tichuan an fate nan kal duhna hmun lam chu panin an pali chuan an inkhalh chhuak ta a. Naupang pahnih chuan an mathematics zirtirtu in lak strict zia te chu sawi a ti ti dunin Mapuia leh Jacinta erawh an ngaihtuahna ve ve chu kawmin thehmeh ang maiin an ngawi dun vung vung thung a. Reife an tlan hnu chuan an tum ram chu an thleng ta. Chu hmun an han thleng chiah mai chu Mapuia leh Jacintai te chuan a ngaihna hre lo tak leh mak ti takin an in en hu ringawt mai a. Chu hmun ber kher chu a ni ang tih rin ngaihna reng reng an hre hauh lo. Kha zan hnuhnung bera hun an hman dunna hmun ngei mai kha a lo ni a. An fate pahnih chuan eng emaw tak ruahmanna an nei a ni ang tih rin ngaihna lah an hre hek lo. Mak an tih em avang chuan sawi tur leh titi tur pawh hre lovin haihchham leh hawihai takin an ding dun ta reng a. Ngaihtuah leh hriat chu an nei a ni tih erawh chuan hmelah chuan a lang chiang hle. Chutah le, chu hmeichhe naupang pahnih, fing zet mai te chuan an bag a uluk taka an thil ah that, an nu leh pa te thingrem atanga an ruk chhuah chu rawn phawrh chhuak ve ve in, an nu leh pa te hmaah chuan an rawn chhawp chhuak vek mai a. Inhmangaih tawn taka an inngaihzawn laia duhsak taka an thil lo inpek tawn zawng zawng te chu roh takin an lo dah tha ve ve chu niin, Mapuia leh Jacintai te chuan an fate pahnih chet dan mak tak avang chuan sawi tur reng an hre lo. An hamhaih zo vek a ni ber mai. Ngawi reng chuan an fate che vel chu an en reng ringawt mai a. Tichuan Mapuia fanu Salomi chuan, Nu, hei hi apa thingrem atanga ka phawrh a nia, i ta tur a nih hi, chhiar nghal rawh aw, tiin dairy kawm sen hlui tawh lam chu rawn phawrh chhuakin Jacintai chu a pe a. A fanu hming anpui a nih vang mai a, Nu, tia ko ve ngawt mai chu Jacintai chuan mak a ti thlung ang mai. A diary rawn phawrh chhuah lah chu Valentine's Day an hman ṭuma a in ang chiah Mapuia nena an lei kha a ni leh nghal. An hmui chu ṭhui beh ang maiin ṭawng ngaihna reng reng an hre ve lo. Chu veleh Jacintai fanu Salomi pawh chuan, A pa, hei hi a nu diary ka lak chhuah a ni a, tikhan inchhiar thleng rawh u. Tiin a pu tia koh thin chu a pa a rawn ti ve leh chiah bawk a. Eng khaw sawi set set tawh lo chuan Salom Zodingliani te pahnih chuan an nu leh pa te chu an kalsan ta daih leh nghal a. Chutian han kalsan takah chuan hamhaih leh sawi tur haihchham taka an awm vang vang hnu chuan Zodingliani te khawsak dan mai mai chu Kan diary te an lo chhiar vek a nih dawn hi, an ti rual thawt a. Chu diary kawm sen ukah ngei chuan an nunhlui leh an chanchin zawng zawng te chu ziakin an lo dah tha dun ve ve a. An pahnih chuan nupui pasal nei lovin kum 15 chhung chu an lo innghak reng hi a lo ni. An khawhar leh lunglen hnemtu atan fahrah in a hmeichhe naupang chu la in An lo intiam tawh ang ngei chuan Salom Zodingliani tiin an hming an sak sak ve ve a lo ni. Chu diary chu an chhiar zawh meuh chuan an lungngaihna mittui an lo sen tawhna hmunah ngei mai chuan lawm avangin an biangah mittui a luang ta zawk a. An inhmangaihna thuk tak leh ril tak chuan par chhuangin a hma aia nasa zawkin an inhmangaih zual sauh zawk emaw tih mai tur hian lungchim takin an infawp ta vawng vawng a. Salomi te unau chuan ral khat atangin an nu leh pa te awm dun lai chu lawm avanga mittui tla purin an lo thlir ve bawk a. Hmangaihna dik tak chuan rinawmna nghet a hring chhuak a. Chu chuan par mawi tak a chhuah ta a ni. Khati zawng kha a ni e.